Tlang au channel lo clear chin tu zong zong te in zawain chi bai le vek ule tuan jum video a chuan Russian movie mu nom dang dai tak about love ti hi doi kim taka khira ngai thla khau zoi na hun I lo nei liang myang he mei chia hi aming chu ni na ni in tap chak sekrek mamo leya supermarket a akalna chuan poisa ane dai lo wangin zak tak chungin athil la khom to sa chen khatit chu ada kirle anga hial mai chuta chak taka motor ron tlan chuan tui hok la ron chil per zuin amut of zwal tak zetani kar khaltupa Sergei po chuan ngai dam rondil ngal ma se nina irun lutuk chuan thinrim takin akal san wang mai nina ile Pasal Alexander te hian apartment lian lem lo tak lo in soi to angin an khosak chu a har sa ve ang reng hle boka an lon ru lo thanem tak mai chu rul thwai turati na lekha beng lama changin an la dong zui min shil har lutuka kan apartment te hi kan chan pha thei sin ti in Alexander a phei chu anupui chunga chuan alom vak lovani nina iti ngai na shilawle poisa an nei chuan box silo wanga shiom ti lutuk phei chu amit tui tlak pha hiala chu chuan a Pasal thin so but po chu a beng dai le rang hle nina I chuan pui dan che kalo dap ve ang sum tho chwa dan kalo ngai to ave do na mi ti ma se Alexander chuan mi pa kani a sum de chwa chu ka ti tura lom chhatakin min en kul thung la tok mai ati ve chung mai boxi ani atho soi chu adik na chen pom ve ma se an lon ba rulhna tor poisa chu nei mai ngai na om chuan lo wangin nina iril ru chu a ha ru tak zet thawani lela ma nina I tui hok chil per tu Sergei te chung kwa kha lo lang vele in nina I te nu pa ang lo taka hausa in an khosanuam hle ti chu alang reng mai chuti lain chung ko hlim tia soitur ero an ni bik chuang lem lo a Pasalin azin chwa san renga wangle abulo omna hun takial po nei lo khopa abwai china wangin Sergei nupui tamara I phei chu alung oi lo chin viau Sergei la in tilung oi tange po ti chuang lem lovin anupui an hlat chu ngai thlape lovin a in thiar filim chan mak chin nina I Pasal Alexander chu university ya part time angin Chinese chong zirtir tua achang china zirlai zinga chuan anupui nina ile nina I chanu laura ite po antelve nge ani a chianu la chuan an sumdin hun chiat zialam reng shilovin Alexander te ang mi pa smart le bright lutuk anei thei chu van nei ti hle in nina ila chuan poisa kan nei chuang hleine lalfa pa tak tak ang hiton ve chin ka chak ati sak dai Alexander chuan Chinese sumdong le benglam indoor na tura chong le tu atana som na dongin a hun tor chu a class nei hun tor nen a in andon si awangin a aya anupui zok chu kalmai turin ati a chuta chu beng kher la chu lon rul lo an nei cheu na kha lani zuin chataka chong ile sak theya Chinese sumdong ti nen inrem siam na an nei pha thei lo phei chuan kan lon ba te po kha min ngai dam mai the sin ati bokani hei wang hian nina ipo in a Pasal thu chu zomin bank a chuan avakal ta a mase bank chairman chu tui hok chil per tu le a an khum ngek pa Sergei kha alo ni si ati dan masa awanga lom vak biglo Sergei po in an roi tak Alexanderan aikal aron tir khang lang chulo du lo hle in assistant chuan ani po hi a thato khle alom ti in alo tip moi zung mai midang zon le na hun chu aom to silo wangin tuilo ru teu chungin nina I chu chong le tu atan chuan an roi ta thawani Chinese client te chuan roulette khel chu an tui pui tlata wangin indoor na chu casino lama an ti a Sergei po in nina I chu khelve turin ati a nina in athiam lo thua soi chuan mana chuan ke po hi ba in min del ri chin lutuka lon shak te pon min zui zak chin maseni khat chu ke sinowa kalin ka poisa nei zong te chu number 0 a ka bet 5 ka van nei thak taka kaman wanga lom tun din hun hi kalo thlen thei tak ni ati hu chuan nina ipo in number 0 a chuan bet ve in maktak mayin aman ve ta tlat mai tuile ta phian si nina I chuan aman zong te chu number 0 a bok bet le vekin aman to sa tinen lam chuan chan pha ta vek mai le
chu ero in Chinese pahausa chu tihlim hle in nina I chong le na le a mel mu nuam taka wangin tho ho na thu thlung po chu tluang takin an sign theita ani hemi nu po hian abe se aya nina ibula om nuam ti sarge chuan nina I chu bowling ti puya te somin kathiam lo ati chung te chu azir tir chop ta vela arin aya akhel thatle si awangin nina ipo ahlim he ani chuta assistant pa puila chuan sarge chu bekpor zui sur surin zanro ei puya som lela chuan hotela ikal puile thek don lom adu chiti ka chiang khom mai idu phot chuan me chedang ho ang bukin ol samte in inei theidon sa atia hewang hian sarge po in nina I chu restaurant changkang taka zanria chi le in thil tam takan soinu in sarge chuan a thil du chu tlang takin a shel tangi nge nina I chuan an benka loan ba an nga thote chu shilin rulna hun pek bel tura ngin atum lain sarge la chuan thil dang soilowang ruma kalzo kang ati deuh tlat si awanga thinrim nina I chu a thozui takmak mai sarge chuan dang thuain min she thiamte me chi han lem vel hi ka thiam velawa ma se ka du chi ani ka du ang himin pek phot chuan lon ba ti vela chuan lungai na tur om to lawang ati a ma se thinrim laklo to nina I chuan ipuina kamamo mi alo ti in akal san mak thungani ina a ho nu in nina I chuan an meeting chungchang vel chu a pasal hnenah shil shewe ngalin dollar sang sari aman thule achan le vek thu te thleng chuan a soya chu chuan poisa an nei si lo wanga poisa uilu tu Alexander chu ti thinrimin chu poisa chuan na satakin min pui theido na sin mole ati zui wong wong mai a pasal ri ek dan chiam wanga nina ilung oilo chuan bank chairman in mutpui tura min somna kha kalau west talawani o ati vengat mai chu ero a pasal chuan ngai thu tak lem lovin a chong el khum na mai emo ati thunga nina I poisa chan le vek na mol mai chu uyin a riat zui nok mai ni atuk lama chuan nina ipo in sumlama an harsatna sukyang theitur sarjeyan asomna chan chak omlem lo si chungchang vel chu achianu lora I chu shilve in sarge hausak zia sheve lora ila chuan ilal fa panga te po chu alo ni mai theyasin ti sakda yin sarge chu a hausak em wangin asomna chu pomma se puyati puilem lo ni inalang chuti lain nina I eroin pasal nei to kani a Alexander lo chu tu mi padang ma ka du lo karin om lo san theilo ati vetla thung nima sela an pia dewa chuan sumlama an harsat na sukyang tura a pasalin Chinese khwazin ho akil koi lai chu hu in a pasal thorim ziale tho tu rem ham kwala a be na sadan te chu a khongai ve tak zeta pui theina kong neya pui bor mai chu adu thu sam bernita nirei vak lo nuwa chuan hun tiam chung an lon ba an pek theilo wangin bank lam chuan courta case an file ta ani ti sha nina itenu pa chu an ril ru ha kher mai Alexander la chuan chong le tuai channi khan engi motal te chulo soive tu che ania ti in anu pui chu a thiam lo le ringot to nina I chuan chairman number anei thu soin a pasal chuan kol ngal turin atia nina I chuan adu lo wangin a pasal chu a thinrim zama zok le ngal nina iril ru chu boy zui hle in nilenga ai ngai to anu in a topa chuan sarge chu a kol tangi nge atuk lama in huturin ruwa manna an siam zui bokani anin hu don ni hian nina I chuan library ka kaldona ka phone ko off dona nya ti in a pasal hena chuan chuam lam asiama chumi hnu chuan sarge ya huturin hotel lama chuan a kal zui ta a adu a hu don to awangin sarge po in anaw te ho chu bia in nina I pasal Alexander lon ba chu thathum chu pung omnya lawa hol ri turin ati zui ta bokani lunch te e masate te in nina I ero helle de urawa sarge po in ningve ta devin idu angin ka tito a ma se bindu ngang lawani chuan ikal theye ka chel nya lawang che ati ve tangat mai aril ruput mang fairle pa angreng takawangin nina ipo chuan asom na chu remti sakli ang loyin amut la chu afu zuinek le ngala
Sergei bulom chu abe sei ain ha dam thak atitak zet bokani mase pasal nei lai ani ti chu in che chuak le thutin in thiam lo tak chungin a in thiar filim san dai mai ina ho zuin a pasal la chuan an lon ba chung changa thulom tak chu phur takin alo shil ve a chairman ibiak wang ani ngei don ani hi alo ti sur bok mase alon ba wanga adu lo thleng kalta ni nai eroin hlim mel putlui har sati in a pasal to hlek po chu du lo zuin amut a off tak zetani lelama sarge ho po anupui chuan meiche perfume rim ivanam veti in alo ring helve boka sarge chuan lam siam oi omlo tak te chuan athin tirim zwal chunin anin nim nailo zui kher mai hemi nu hian sarge chuan nina ichuko le in atuk lama anin hmuna hotel boka in hu puilia chuan asoma nina eroin asom na chu narin beto lo turin alo ti mak mai sarge la chuan athu choi chu enga ama a ngai lovin kalau ngak don tho che ati deuh tlat thung atuk zinga nina i chuan a thianu lora I hnenah changa kol dongin an thian me chedang te nena zan chwa puya aron soma nina I chuan ol samte a lo hnar le in a pasal berber la chuan a hnai thowa idu le kalvela alo ti zama vel zawvel pian sia hewang hian nina I po a thian te mutur chuan chuak zuin a in ngai to avung vunga hotela lo ngak reng tu sargei a zok mutur chuan akal ta dai mai hemi hnu phei hi chuan sargei le nina ite in kara chuan in ngai natna piang zuin thole nia pianga in hmu chu an rel pha ta hial mai mase anin hmu le ni tur alo thlen chuan sargei fa pa chu adam lo ta tlat maya anupui bula a oma wangin nina ipo chuan a bepop theita lo chu chuan nina imut po ti chhezui hle in a birthday nia takmial po achungoi bur maya a phone reflexe sargei emoti in phur takin a chang hluaya mase adu takachu aningai der silo a omdan danglam talutuk chu a pasal po in ring hel chanin a shiat lo thil engemo in phum ru a om ngei ti chu arin ve phata ani sargei ngai lungleng nina in sum zo lo chu a thona benglama te chuan kalta hialin ani la chuan alo she chhadu ve hau lo maya heiwang hian alal fapa emoti a alo hlimpui man em sargei nena anin kar chu a in chandon chawi moti lain a top ti taringot mai ni inalang sargei wanga lungleng khohar lutuk nina inun zedang lam talutuk chu a pasal po in mangan pui tak zeto in a chan ber chu a shiat ve miau silo wangin a in entir pui vel taringota Dr. Chuan damdoi te lo cho in Alexander po in nina itsu kongtin ringa ngai sakin engemo awanga damlawe moti in avel deuh cho chin mase anupuya ni miawa wangin be sei chang ero anei lo thei big silo sargeya adu to em wanga enga ma a pasal ti to lo nina ining tong khong to lutuk chuan sargeya ming lamritel lovin a uire san thu chu a shil pha taringot maile Alexander rulhna thinrim bok si chuan a uire na pa ming chu zot zuin a soidu chuan silo wanga a thinrim tong khong lutuk chuan a hnot chuak zui tak mak maile kalna tur nei talo nina imang ang chuan za po don thei to lovin sarge chu a kol taringota zanlai ani to awangin anupui tamara ipo chu alo meng phok ngang mai sargei eroin engma ani love tia chuan lam siamin anupuin arin launa ti zwal turin nina I hmutor chuan a chuak zui ta ang deuh dewa nina I bai vai lutuk a hmu chuan sargei po chuan laina thle in apartment ka le sak nge yang che tia tiamin a thu tiam chu atuk lama chuan a hlen hal thlap boka apartment changkang le nuam zet chu a le sak tange Laura ipo in a chianu chu vanei ti in alom pui tak zeta ilal fa pa chu alo ni tak tak don ani hile ati hialbok lelama athil to na wanga rulhna le thinrim Alexander po in a rulhna chu zuwa thoidam tumin buaina ato phana sa hlebo tu khat chu sargei te chungkwa in anni le ni lo anga hlim le in ngei ve taka tuk chuan an ei holain nina I chuan aron kol mau mai sargei tona luang liam tak zet to nina I chuan kar khatani ni pathiani le thole niya in hmu ringot chu du khop to lovin ni tin in hmu adu ta a
chu ero Sergei tan chuan thil thelo top khok ni in a meinu chanchang neihloh i chu tan chuan thurit lian tak atlingta ani neihloh ila chu Sergei muturin a office a te kalfovin Sergei ero in tlan chiat sandan azong char to thungani maseni khat chu mai chhana hmuna rem chang neihlovin thitara kalpuya asoma Sergei chuan ka theilovang naktu ka karon muzok don chi ania ti in asom na chu moi hnai zetin ahnar sak thungani nima se tu ka chuan Sergei chu ama mutura aron kaltak silowanga rulhna neihloh i chu achungui ni lengbur mai zan khachu doorbell ri sha in neihloh i chuan Sergei ani nge ringin phur takin awahong vuta mase a pasal hlui Alexandra lek chulo ni in a uire san na awanga rulhna Alexandra chuan a rilru atina hle chungpo in neihloh i chu a thei ngil thei ri ngang silawani neihloh ila chuan enga ama a ati to silowanga thin rimin ari rap zui shep bok neihloh i hlau chi ai lutuk chuan zanlai po soile theilovin Sergei chu a bele taringot mai hewang hian Sergei po chu neihloh i mutura kalzuin neihloh i chuan thil omzia shilin Sergei po in Alexandra chu keiman kaloching feldon nia ti in kalsan le mai chu atuma chu vele neihloh i chuan chu aya thil poimo om ti in afa paya arai me thu chu ashilta ani puitling takin Sergei chuan afa chu en kolain huam hle nima sela poisa avur ringot nilo aya thuk zok du zwal zel neihloh i chu athu sei chuan atilom velem lo Sergei ho chu a omdana wanga anupui rilruna chu awanga zulo in ve chuan ruibel bualin alo chhuwa chalve ta heta zet hi chuan Sergei po in zep ring chu cholti to lovin abial nu rai thu chutlang takin ashil ta mya maile mase chu chuan engma ati danglam ka phal chuang lovania ka chingfel fikang tima se anupui tamara i chuan atok zozai ta e ative tlat to thunga thana na achala amo azeu hnu chuan achwa sanve mak bokani heti mekla hian Alexandra da chatura Sergei miroi te chuan Alexandra chu parka nangchingin ansoi sajui nek bok anupuin achwa santa ka wanga du thlan tur dang nei talo Sergei po neihloh ya chuan ain tulut ve talo theilova lelama apasal hui Alexandra la chu achianu lora i chuan longai zong ve bokin neihloh ite chanchin shiat nom lo tak tak te chu afa olova Sergei fa paya neihloh i rai mek thu te chen chuan shilin shillo chi hi ka du velu tukma se i shiat nge hi angai boksi ani te ativel Alexander po in nui chungin poilo ka chhawe kalom tima se achung ril ero ana ani ti alang reng mai anupui du lai achu sakawanga rilruna re theilo Alexander chuan Sergei chu chemavi tumin abeita hial maya Sergei bodyguard phei chuan ama zok chu alo kap manchel mase neihloh i chuan lodang thuain atinangai don lovani ti sha in apan hnaya abeng dai theita shamani chu wang chuan Alexander po in achemken lai chu payin thatakin akal san vele mai bok kumtlem te liam hnuwa chuan Sergei le neihloh te po nupa tak tak anga chengdun to in fa te po an nei ve to a mase neihloh i nena an inkar ero anupui masa tamara i nena an inkar ang chau khanile to in an hlim dun chuang reng lova dan angin ahming mayin anin nei ve ani ber mai heti lai hian neihloh i pasal hui Alexandra ero in doctorate degree nei to in professor puitling ani to boka a hlo tlingin ahming po acher to hle ani ni khachu neihloh ite nupa nen chuan an hmun kalna loin angpal lovin a pasala hlimna mu chuang mi alo neihloh i chuan pan hnai me win a pasal hlui chu awabia a Sergei la chuan thik mel po pushan chuang lem lovin enga ama angai lo zo kani a phone chu metmual mualin thil poimo oma ka kalmai don ti in neihloh i chu akal san zui dai bok Sergei akal yam filta mo tia Alexander chuan neihloh i chu ala mangai reng thu shilin a pasal pomlai Sergei laka lomna reng mulo neihloh i po in a pasal hui chu ngai thar le in ruman buk zui mya maile lelama neihloh i a hmudu chinawanga hotlai em chin Sergei la chu achung ko masa tamara ile an fapa tlo tur chuan a hotlai ve fo to boka
tin tunma a nupa ni chin Alexander le neihna ite po chu aru ka in ngai zong chale in anti turte anti zo nu in neihna ichu me chepoi sak nei dalo ang main sargei neihna an chen in lampanin a ho zuya mase aril ru ero a hlimnya lo atot ru in ai pik tak zet achan bernia lang po tuna anun man mek sarge nupui ni hi mana adu thu sam chin ni ma se mana aruka abial pa ni chin chu apasal ani to tile apasal chu aruka abial pa ani ve thung to tilo chu engma anang lam chuang ta hau si lawani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video to thenga min lo thir saka vangin kan lom tak zita video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule